A hei vawi chu chak ai chhit kan han tum deuh a haw lai hmasa ber saw pasal tha thang luai a a ni a hnung zawk ami hi pasal tha lian ngur a a ni leh a hei vawiin chu chak ai man thiam an inti a an an hnung kan zui ve leh dawn a ni a. Thian hei chak ai tar tur atan khan ar chaw hi kan keng mai a awlsam a ar chaw hi an duh khawp mai te nghapin kan han tih ui belh a chak ai hian an bawm duh khawp mai tun hma chuan ai buh te kan keng mai thin a ai buh hi hrui zam chi rama awm chi a ni a ai buh kha awm mai loh vangin lak mai tur kan hmuh loh vangin ten ar chaw kha lo awlsam bawk nen kan keng a. Chak ai hei hian thlem chhuah kan tum dawn a ni chak ai chhit ve duh te pawhin awm mai thei a uluk deuh khan lo en ula a tih dan sawng bawl vel dan hi hei hi chak ai kan man tam ber na thin a ni tihian han thlir kual a hei helai kan thlirna hi hei hi kan vei kan ding lampang a ni a. Riangtlei ram a ni a tichuan a ral leh lampang he lampang tuna kan hmuh leh mek hi lungpum sialhawk ram kha a ni a helai lui hi lungpum lui kan ti a hei hi kan in ram rina a ni Riangtlei nen khan tah hian ramri kha kan in nei chho a ni tihian hei tuna kan awmna hi. Kan khua Sialhawk atang khan kilometer sarih vel bawr a ni tawh a tihian raifan thleng tihian raifan a pawh a he lui hian raifan thleng khan bike a kal thei a ke a kalna hi a thui vak tawh lo a ni ling road ah motor kal theihna hi a tlang deuh vek tawh avangin. Tun hma chuan ke hlirin kan kal thin a ni. Aw eh a theh ta ngei mai chak ai rawn chhuak em ang chu maw chak ai awm tura han ngai phawt ila tun hma chuan helai hian hetia ar chaw ke chi hnih te kan ken a kan theh hian chak ai hi zaruk vel. Bawr te kan man thin a ni. Chakai a tam a, chak kawr te chakai a lian bawk a helai hi chakai hi an thau em bawk a ni hei. Ar chaw chiah reng reng hi heng lai ah pawn lang a tui nemna lai apiangah hian theh tur a ni. A tui khauhna laiah hian a luanna laiah hi chuan theh loh tur a ni a, a luanna lai theh chuan ar chaw kha chakai ah tui hian a len bo nghal vek thin a heng theh pawh hian tui hei helai te hi hei tui hian a chim deuh tawk a heng chak ai man pawh awl bik a ni tun angah chuan ah a pawn lang deuh a theh hi pawi lo a. Nakin thal deuh tak takah chuan tlem a thuk deuh ah theh mai ila a pawi lo a ni. Tihian kan theh chho zel ang a, zanah kan en thla leh dawn a ni. Tun tum chu a lui hi a buai thlak avangin ih chhuk chho zawh a ngai tlat si a lui thenkhat ai chuan chhuk lamah kan theh thla a chhuk zawin kan theh thla a chuan chho zawin kan en leh thin a a awlsam viau a. Tun kum kan lui kal hi 2021 September ni 14 a ni a chak ai hi a la thau vak lo mai thei a upa ten Kan pipu ten bete par hun hi chak ai a thau an ti thin a chutah chuan fur ruah tui a lo tlem deuh tawh avangin chak ai khan chaw an zawng tha a chutah chuan an lo thau mai thin a ni fur lai chuan chaw an zawng hlei thei bik lo a tui tam thin avangin chuvangin an lo cher thin a. Tihian thla an lo sik chho leng a chungah chuan ah kua te an nei anga a thenin ah then ah puk hnuaiah an tawm im ve tlat thin a ni tichuan nakum tha lah khaw lum deuhah an rawn vak chhuak leng a chungah chuan a chhit hi a hun chho leh dawn a ni. Man leh maw hetiang an ti chho ngat ngat dawn a ni. Tihian hawlh rawk te khan an hawlh chho bawk a tlai chawhmeh tur kha man kan tum bawk a zan ah te pawh a an hawlh maithei a tlai chawhmeh tur kha a ngai a tihian sangha kha hmeh kan tum deuh tawp mai a ni tihian hei hawlh rawk hi a hnung hi tiang kan ṭhui zawm ṭhin a a hnung hi pawh kum deuh a ngai a a tlang pur hi chuan a hnung lamah hian kan sangha man tur te kha an chhuah leh thei avangin tian kan zawm vel vei thin a ni helai luiah hian nghate ah nghadawl tih vel ho kha a la awm nual a ni. Kan sangha man chhun chhun te hei chhum kan han tum a, hei helaiah hian hei no tur ah tui inna tur kha mau kha a lo suih a hei a sei tha seng sawng khawp mai hemi khat hi chu tam viau a ni. Hei hi sarba a ni a, nu raipuar nau nei turina an ei hian sar thih lohna an ti thin a ni. I kal dawn a nia. Aw e chial dawn e. A ka sawh thin ka kawng e. Ka hre hau. Hmarcha tel leng a. Aw aw heu ei aw e ka thak tha leh dawn hmel ve ka dum leh ta nguk mai tui dawn hei an thur chhak bawk a umm an thur hi maw a ti khawng tu nia a chhum re re chu a hmin dawn a thlak lo tur an thur hi a tirah hian thlak ila. Sangha hi a ti khawng thah mai a, a ti sawm thei lo a ni. Umm, pasal tha thang luai a, ani hi thil hi a hre khawp mai a, a tiang khan ti ve ngei ula, a tlawn thuau mai ang. Aw, a sangha re re hi a ti tlawn thuau mai a ni. A hmin tawkah chuan chhuan rei chhungin ang ro ro ah an thur thlak chu a tlawn thah bik a ni. A tih chi em em a ni. Mahse helai hian vangvat min bu. A so tan a, thil a ti ṭam tawh khawp mai. Ha. He tui kherh kherh hle mai. Hetia. Rama duh tawk a ei hi chuan inah hian kan ei tha peih tawh lo ni sangha hi sangha thar lam tak mai han chhum ngawt mai chu a tui dan hi a danglam khawp mai. A ni hunah kan lei anga a dai sek ang a maw bur khat vel. An lo tawp ang. Emaw a sangha te kha a lawm em aw a sangha te kha a lawm tawh lo nga eee a rura keih keih ve lo let phung mai sia. Ti zo lawk lo ah hian chawhun lo that mawlh mawlh mai a eh ril tlam tlang tawh bawk a hei ei chak awm tawh sia sangha chhum a tam bawk si a helaiah hian a tui hang lam hre turin a inbuatsaih leh bawk a hei hi umm le. Thlit buak chi hauh loh a lo khat. Khat a ni. A khat zel hian a ni. Eh. Aya aya a sal tuk tawk ta. Kan inna tur hi a bur a lian tha sia a khat tlat. Dawn a hei hi man hla ber tur a ni tui hang hi a sa tluk a ni. A in a har tuk ang a khat leh tuk dawn a mar aw ka hawn dan dik lo. Nge polythene khan i dang a i rawn thli mai dawn. Ano eh eh suak khut a rum rum mai sanghai tam si a. Eng aw. Nè, hang em. Hả? Nge a tui em a hang em? Lungpum sangha nghatla chu hang bik khawp mai. Heng kawrte sangha hi chu hang bik hrim hrim a. He hnawh goal hraw hle mai hei pawh. Ani in ei ve phawt teh a. Ka ei ve mai lo chuan min ei zawh sarang tih ka hlau ve tho si a. An ei ve phawt ang e. A chaw lam chu kan ei fai hle a hei a sa lam chu la tam khawp mai a. Hei pawh a chaw lak a tha hmel khawp mai hei a bel nen a inchhawp a hei a bel chawp hian a dut mai nge a ni hei a man hla hmel khawp mai hei aw a bel nen a in ta hmiah mai a chaw tlak a tha hmel khawp mai sangha tui hang chu chaw hi tlak a ni. Malhla hmel keih keih hle mai a ril te pawh ti tram leh mai dawn lawm le sa hi la tam sia pasal chhura bar tih a zet Kha chu chhura bar tir zet a ni. Hian chaw an fak kham ang a, chaw fak kham ah hian kan chak ai ar chaw kan chiah chho kha kan en thla leh dawn a ni. Ka duh dan tak chuan sanghai chu han thlak ila a la nung an thi fel ta maw tih hian an ei ila chu chu tui chu ka ti ber a maw. Pasal tha thang luai ang nge nge a bawn thin e. Awle awle e e hraw ve man ta pakhat chu. Ve. Lut daih a. Man em. Eh, chaw tha ve. Ip hnih ngawt mai kan man a, man hlep hle mai. Eh, tam hle mai hraw sia. Bel khat tlat mai.